chana motor chana ne a chuan he broccoli kha lo lian to em a broccoli kha lo lian to em a kan la don ani chu chana hi chu kan la hri lo anga kan khek hri anga an ra do a broccoli hi la kan du dewa broccoli tuna kan lo la don ni broccoli te kha he ta hian lian pui pakhat am boka lian bur bur oma lian lu tu kai hi la ka han to hi pui la ka hun to a ngai la chuan hi kan la khek du angem o po kan la khek ang o so alian hlom lu tu ka mo alian bur bur hlom lu tu ka an lu lok bur hloma la ka tha kan ti to dewa tro du te so ka fa te ho ne san kan la do na mo chuan he ta hianin beetroot te kan da a beetroot hi pot hi thak man ngang to lawan ma ni than thain lo thang ro se ka tia he then khat chu e abul hi alo lian to tu te ma khu nuem ho abul khu lian lu tuk to ni chu khu ruang chuan ka thak to lo meng ka tia kala zo de do na ma se ti hian lo thang ve zel se he pota broccoli hi ka mu chwa tak chu pota hian chuan lo tha thei vak lo ni ti hi ka mu chuak to a hein hu anga poli pota hian man ko apoka ti to ate takte te nan oma kumin po hen te don ri me sil sel lama he anita lubok a lu te lik lik en ama chuan heta mi ero chwa ta ka da hlom ero hi chu khu munga pakati ke ji chan ve tling karinga he kutum he ka kutti ba bok bon gan lo zo chawa chuan he ti hi ta lian em ani kut pha hin munga kutum lian ve pui hi kania ho muem he kutum lian hlom lu tu kani chu mo ho lungan ti oye ka broccoli chwa ta ka da ho ero chuan ka lungan ti oye chuan broccoli harvest kan tianga kan la don ani broccoli kha ndu em me ni chuan ate okay huna thi mak ne tung zang nem mi ti vele hina hi kala lai ta ki obi ti ka phele so hi me turmi ka la mek to dikhai ti khan lo ti lo ti broccoli lian si no ha ti mi hi kan la le ani ibnu wow broccoli harvest broccoli envelope choo choo